Ole tonchuma kan thlir ho le tur chu kumsang ni som pathum ni puilaya thil thleng ni in Cody Johnsona maktak maya chin hriat lawa abodei dan chanchin ani a Jordan Lynn Grahaminen in nein nu panun hlim tak an hmang chodon chauti anin nei atanga kar khatna Cody chu maktak main abo ta mak maya tho chania anna a avalan tak lo awangin a tho puiten abo tho police lam an shila chumi hnu loka a then le rwal ten ngai venzuin zon na an thok zuya tin Cody abo na chungchanga hian thuzo fia torin police te puin a hmel hriate an komnol boka ama ero chu thudik tak ero highland harsa in thu in kal tak tak Cody no pui Jordanin a soi thina wang hian he case hi chui cho a harsa hle ani Kalispell Montana hi America rama marthlang lampanga omni in Glacier National Park kalkong ani nge a hmuna tlangshing dup te chuan atimoin luimoi tak tak tele ramngo shing dup te chuan atinuam hle a helai hmun nuam le shing dup hmuna nge hian Cody le angai zong Jordani tipo anlo in tong reng alo ni a kumsang ni som pakhat thalai khan in chi chowin anin ngai zona changin hun an hmangdun na sa hle a Cody chu chuti lai chuan kumsom ni pathuma upa chau lani in a thian ti bula nupui thatak neya chung Codyn achak tho a soi fo thin October thani in van lamte po in rem anti ani che kang chu Cody chuan in khom bana a hmu to zong zonga mel tha alati berle adu ber tong fo in chunu chu Jordan Lynn Grahami kumsom pakwa upa ani a chunula a chuan adu engkim a hmu ani ber nupuyata na adu thu sam ngei po ani boka ama ero chu anmi zia ero in an lo na nei be zeu zewin Jordani chu mi kom vak lo le mania omnuam timi ani lain Cody ero chianti ne na len choa in kom hlim nuam timi ani thung chuti rwal chuan mi ze in anglo tak in kop ni ma se hunakal zela an chian kom te chuan in me an ti in pakhat zok tel lo chuan kimlo an ti to hialani mi ze shan hlak nei ni ma se Jordani du zong chu Cody du zong nen a sang viau chuang lawa Jordani chuan pasal thale fel tak neya chung konu ni achak thopo a thiante alo shilve to thin Cody chu Nomad Global Communication Service le IT service ta na thok thin ni in a hlo atang nge in ani nei zong bun po thatok tak mantur atuak dai thei hiala ti chuan December tha kumsang ni som pahnia Jordani chu anupui ni tura somin ani pu in lom takin alo poma ani nei hun tur po soifilin akum le June thalai hol antin zon ta a Kalispell Woodland Park a in nein an then le rwal atam thei angber tinen hlim takin hun an hmanga Jordani po akum somni pakhatna pasal fil tak amuta chu alomin reception po a thewneu lo hle mai Cody chuan zai thiam lar tak mil shat nein zai tura asomna po ronti hlotlin saknge nge in Jordani ta na Cody hla phwa po moi takin asaboka ti chuan tuak thar te chuan huwa chu tlanchha san shi in big fok khwa loi that zan mang torin an pheita a chuta chuan ni hni omin hotel an book loka tho chan nia an hangai buk chon som le thei turin pathian ni Sunday ya an ho pheile a Cody po Nomad company ta na thok tura invoice sai chan le ngalin Jordani po anau om na a kirle turin aril ro asam fel le taboka ama iro chu nu patuak thar te chu annun in chantir chung ko thar an din don chautia an chunga van doina rap thlak tak aron thleng tatlat mai junior ta Cody supervisor le a thian tha Cameron Fredrickson ate chuan thotania Cody aron lang talo chu an ngai a thalo ta hle maya ni danga chuan atlai don emo aron kal lo don chuan Codyan Cameron chu aron shil zia thina ma se chumi tum chuan Cody chuan engma aron shil ta si lo chu dariat le achan vi bora message awathon ta a chuta chana adon le tak lawa chuan chumi hnu darkar ni aliam hnuwa phone a wabia ka tumli a
ma se chana adong ta chuang lo ani chhun cho ei lain a thopui dang te hna kodia omna chin an hriat lo azot kwal veka ama iro chu mutu an lo om ho lo ti chuan tlaidar li le achan ve vela kamiro na chuan kodia nu pui hne na tanga text message dongin an na thona a kodia akale kal lo aron zota chutiang bok chuan kodia nu hne na po text message avathon boka ama iro chu ani po chuan kodia ala mu le lo thu in alo chang tu si chu an ngai a thalo hlom ta hle a kodia then le rwal te chu in ron khomin jordanin a omna tur om a hriat lo an zota ma se anu pui ni chung po in ani po in a omna tur om a hriat lo thu alo soita tlat mai kamero na hne na chuan jordani chuan a hma zana kodia ne na anin ti thiam lo tho shilin chumi hnuwa inbing dai tura a chhuwa thu a shila chu mai ni lovin a thian ti nen wak chhuak tura a kal thu a shil boka chumi a hriat vele kamero na chu ama in kodia zong turin a chhuak ngala an kho ami le abul hnaya damdo in sang ti po a en kwal zela a chan po che swal thei ani ti a hriat bang ani ber ama iro chu a hnu hma emo chui tur a mu zo ta reng lawa chutiang chu thil om dan ani ta ka chuan kodia chung te le a thian te chuan in thorwalin kalispel police ne na abo thu an report tangi a chumini vek chuan jordani chuan anaw le a thian pahni te hne na kodian a phone le a kar cha bi an garasa a thei ngil thu shilin sunday tlaya a thian te ne na an chuak lai po mit nge ya a hmu ba ka chumi hnuwa a hmu le to lo thu a shil bok ani ni chu aliam zela kodia chungchanga iro thu thar ala om theilo ma se kamero na do theina chuan tlin tangang lovin kodia ti ina hnunglam kongkhar in honga tangin awalu ta top maya diktak chuan kodia nu pui thar chu ringlol lovin ani ne na po adai rei aring lo hle a an in chu dakwal velin thisen emo thana manra emo ani lo po in arwang ye po azong na sa hle a ama iro chu engma hmuta chuang lo chuan a chuak le ta a ti chuan kodia abo atanga kar khat liam vela jordani chu kalispel police te chuan thu zo fia tura kovin ani chuan detective zimmerman hne na sunday tlaya anin khom puitine na anlen chwa tho shilin zanria an ezo hnuwa in ho emo in ti thiam lo na po omlovin apasal chuan a thian te ne na len chwa adu thu a shil nia soin ankal liam lai a hmu thu a shil boka chu mai ni lovin ankal theina om ang mun pahni soin hungry horse dam a emo glacier national park a ankal thei thu a shil boka ama iro chu a hmu nun ber hun le ni te police hne na shil chang hle ma se midang hne na athu soite nen ero a in kal tlat thung hemi ma ni hni kalta khan a thian pahni te hne na thil om dan in anglo ve ve in alo shil reng maya pakhat hne na anin ho ngi tho soin in beng dai tura chuakin a thian te nen kara chuangin an chua thu soya ma se pakhat dang hne na ero eng in ho na ma a thlen lo thu le kodi chwa lai om a sha reng lo thu a soi thung chu mai ba ka a thian pakhat chu thil om dan shil le in kodi chuana azui ruk thole hungry horse lama an liam hnuwa a hmu zo to lo awanga a let le thu a shil bok ani ti chuan police ten thu zo fiana an nei na a jordani chuan thu dang bel le in sunday tai khan kodian khole don thole aron khol tu chu kodia hmel shet pakhat josa ani thu asoya hemi hnuwa hian kodia chu alung oilo hmel hle thu soin a chan po josa chuan sum tam tham tak kodia hne na tanga apuk wang ani tho police chu ashila chumi ani awang chuan detective zimmerman chuan jordani thu soi chu bozoin josa chu achui chiang hala amai ro chu josa ero in chutiang engma ati lo tho soin kodia poisa pakhat ma apuk lo tho alo soi thung ti chuan josa chu rin hel theiniya shilavin akal san le ta a chuti lai chuan detective klaka jordani thu zo fiana a telve tho chuan kotlaya awa velna a
Jordani ti in atanga hlalote ya garbage bag lian pui Jordanin bolhlo boma apai lai lo hmu fu hlo maya akal liam hnuah bag chu wala chhuakin agara sa hnukluta achunga thil omte chu bun chhuakin a thil hmu chuan a om ati nuam lo hle mai chuta chuan love letter te valentine te ti biar le mau kor tet nuang te chuata chuan a bun chhuak ta nuaya kodia vuina a Jordanin sola sin ngei po alo tel nge nge ni chuan chung thil thla chu la in beka chuan a khung le veka a charna abok chuan a vanuk let li a atuk July ni soma Jordani chuan a thian pakhat chu a email don chungchang vel shilin chu email chu a hma zan luka a don tho soya aron thon tu po kodia thian pakhat nia in soi toni ani in email a chuan ti hian alo inziak kodia kha zong boi du to su a thi to kara changa chuakin rampil ril lama kala chuta chuan a che swal zuya tlang kha ma lumin akal puiti ero ka hre chiang lo ma se abo thu boi kha ti to watang cheu aboral fil to ti in a in ziaka hei wang hian chu email chu vona anga ngain Jordani chuan thu nei tu te inrol to lo se kodia chu aron let le maya arin thu soi chhuak bok a thian ti turna azara email chu police ne na thlenin anu po ashwaitela ma se police chuan chu email chu rin hlel om de hleka an sha thu soin oi tur ani le ni lo ero soi mai thei ani lo thu an lo shila hei wang hian thu nei tu te laka Jordani chu abei dong ta hle a chu wang chuan chenle rwal ti pun khomin kodia zon na bei pui thlakin an zon masak ber na atan Glacier National Park athanga ti chuan a chenle rwal ti chu kodia zong tora thok chuak zuin Glacier National Park a dalup antia an wathlenga chumi pia lok chu kham ni in abak chu fit zathum ruam ani to a then chu omhnu fal ngalin Jordani nu seri po in kodia thalak te chu alo simkwal ve boka Jordani le a unaw pa chu kham panga chuan an hanlon nu ta a ma se ni ni lai an zon nuwa po mu tur alo om mai lo ama iro chu ni ni na aliam ma in Jordani chu a unaw pa nen chuak le in kham pakhat atangin kodia ruang ni om tak luitea alo bok chu an zuk mu hlau mai a unaw pa chu kowatin thu nei tulam an shatir ngala ti chuan tlanglon thiami pathum zuk chokin an hnu dewa helicopter in ruang chu an khai chuak ta ani kodia ruang chu alo ni nge ya aluru in chiriat vel khi in a hmai so zong in atla ni nge in alanga hei baka arwang an charna bula naite ya puandum lo omin ruang ne na in ka inoina ane the ringin an latela hlade uhleka a phei kho khing mu ni bokin magde main akar cha bile ani nei zongbon ero akol mi alo thung ti chuan maktak main Jordani chuan ramngo zawzet maya apasal ruang ama nge in hmu chuak ta chu ani a heta Jordani in soifia dan chuan apasal khan kong omlo na a kalnuam ati thole ama nge na asiam konga midang po ashwai thina chung zong ai ma chuan khata azon na chan bulpui ber chu apasalin athi ma khan a omdu na nia ashil thin wang ni in asoi ma se ama hre chang tu te chuan kodia khan kham sang tak tak a hlau thu soin Jordani thu soin mule mal anei lo thu an soina sa hle a tin kodia pa ngai taka an vuini po in Jordani an ril helna ati zol ta hle boka a chan po lungaya taplom hlom tur chuan tu ma in an be selem lo ama iro chu tra chu soilo chumini chuan atong do in hlimhmel aputlat maya a thianu Kimberly phei chu Jordani omdan chuan a thong tak zeta kodia thina khan inrolna nei venge ya rinna ane ta hial mai a chan pakhat po Jordani le kodia ani nei nuwa text message adon nual wang ani a chung message a chuan Jordani chuan a in chher thole in nei na po kaltlang pui lo mai adu thote ani a chu mai ba ka
abula adu lo thole adu dana a theina na kalsan adu thote ani boka anu a phei chuan Jordani chuan in chen adu thu wasilin kodia bula dan dik tak shilshiat adu thu athona chumi zan nuwa a hniana tanga chinchang a hriat to lo chuan engematak athleng nia ngai turin a shilbok ani ti chuan kodia ruang zon mu ani hnu chuan Jordani chu thu zo fia turin kaule ani a amai ro chu chumi tum chuan detective ten zo to lovin FBI lam anin rol thung Glacier Park kha FBI ram chung mi ni in a chunga ruang chhar ani awangin chui chwa antum ta a Jordani chuan a soi ngai te buk chu soile in an kaltir hnuwa a thil soi adik le dik lo en fiana thatak an hret hlo mai Glacier National Park gate bula CCTV chuan an nu pa kara an chuang lai alo la fu hlawa chumi thalak chu an han en tir cha chu Jordani chuan a thon thu chu a thlak danglam le ta dei mai a soidanin khamizan khan anin hau nge ya chuti chung chuan Glacier Park ka kaldonin inbeng dai tora an kal thu soya ma se park chunga an lu thala tel tel chu anin hnial le ta a khamsang tak mai an thlenin kodia chuan Jordani chu abana awwanin the thla ka awawa ma se mani sahim nan ti in ama zokin arangin annam ta popa atla hlumta ni in asoile ta ani amai ro chu athu soya chuan dot atel le ngei ti alang thei tlat thung FBI lam chuan Jordani chu zona zot le in chutia hnung chhon zonga atlak se chuan engtin nge a hmai a so masak theyang ti le nam thlak ani ma in kodia kha koi her kher ani om si lawa ti chu an zota a chuta che chuan Jordani chuan chhana ani te haulo thil ni theya an rin tak ber chu Jordani hian a pasal kha ti derin thil pu chop mangin an pahni ta na hmun nuam le thade ubwa sai anga in soin pa ka shwayanga kara tanga an chuak che chu mit tuam sakin a shwai zelanga khaman thlen vele anam thlata nia an ngai ta ber ti chuan December tha kumsa ni som pathum khan kumsom hni pahni mi chawa upa Jordan Grahami chu ko ta in lana apasal thina abul tum tu ber ani awangin ko chuan kumsom thum chung lung ina tang turin achung thu arel sakta a ama Jordani po in apasal ko dia chu a tha nge ni ti ain pawng ngal boka ama iro chu ti pal thil thule man in vietnam na ti ani thu in atang betlat thung ani